ole masain clear tu te kalo lom le vek chuwa tu chuma chuanin hei tun line kan soi thina mizoram chunga hian thil rap thlak pui news hriat ha thlak lam hle ri mo tur le hriat tur omani khalam pangkha tu chuma chuanin khalam pang hoi lo deuh kha kan thlir ho ve do na enge relax na te pawh anga heta a hlim om lampang te pawh hi le a pu nuam lampang te pawh hi han en ve te pawh hi angai chang om thina ni mihring nuna hian enge na thok ngor tur kan ni lo a hlim om lampang te khatinga in relax a mo hei weekend sa phe chuanin intiha dam tur kan ni ti hi kan hriat angai ni pawni se mi hei mizoram chunga hian miss chelo pui tam tak kan nga to khop maya akan soi seng kher lawang chu tiang khop chu neya a then hi chu nuan ni thleng puwa pian nal te mo tlangwal tam takin an star ron lo thei lo khopa chelo hi anom thlat mai ne tu chu ma po hianin chu tiang chelo tam tak zinga mi mo miss nu I kan hria ani kha mo a chelo zia chu kan hriat vekari no ma tam takin an star ron em mai zan tin kamuanga po ka mu an tir huai kha ni ya hei tuna thalak te poi han enila nu hi big takin mizo mai chia model kan nei zinga chuanin lar ber zinga mi ni a mania kha the bits of aron nei na phei kha chuan lil to te pok khanin bem nal thei khop maya khada tang phei kha chu ron lar zuala ni nu hi soitawang khan mizo ina mis kan nei zinga chuanin du tunga ber fence nga ber zinga mi ni ya chu enge hei mizo zinga hianin milar tam tak kan nei to ni mo mi sport tam tak kan nei to amaro chu miss cheu mo zai thiam cheu hi fans te hi ani nga hlei thei khop maya antinan mi then khat chu zai thiam thawan ni amaro chu heta I Instagram lampanga te pawh ni a khanga te followers ate pawh ni a han chui chian tel chuanin fans te pawh ani nga hlei em maya chu mai pe lama hei tuna pheshon lil zo te pawh aron hit chho le me ka ni ati khanin an chuai tak thei lo ani khatiang kha zai thiam then khat pawh an ni tlat maya chu tiang tho chuan miss lampanga pawh hian hei kan hriat angin miss than thani te pawh pasal fanau te nei nuwa pon la lar chaw ani mo an la lar don chaw mati tur khopa ni an chuai tak thei lo ani khatiang khan helama miss rodi te pawh ni thei veka mo miss zir sang pui ti areng te khatiang lili dar nei tiang chi te an lar em maya abik takin kan miss te ho hi kan ngai hlut thiam te hi poimo in ka hria mo kan da zaum thiam te pawh hi poimo via bani ani lowa mizoram miss te aya namdang miss ngai sang tlat namdang miss musang tlat mai buai pui chak tlat zok kan lo ni ti te hi in ngai to chena hun hlein ka hria eng pawni se miss nu hi miss mizoram ani chia chu ko hrelawa a hre chen deuh khan lo sei ula miss chelo tak ti han ka hret dan khari deuh maya miss kan nei to zinga chuanin lar het khop maya ama anga lar mo ama anga piannal ama anga nge pian dan mo a khoi lai po tok vel vek ti hi an tam lo ti hi chu ka chiang ani natina mandeu po khan Facebook te heta WhatsApp te po ni miss mizorama kan miss nei chelo deuh ho kha aron da tlar tur mai ati khan chuan miss nui te heta miss than thani te po ni khatiga khan avot musang ber pol kha chu miss nu hi ni phatlat me ni chutiang khop chu ni ya khatiang angani wang khan miss nui te heta kan miss nei ho te chata ka nom zel kha kan du pui tur ani ya big takin mizo mi pa te kan poimo kan mizo phei chia te big takin mizo ina miss kan nei chelo deuh te hi kan za thiam te hin phu ni ti kan hriat angai ani ani lowa enge an chiat na lai mo an tin lo na lai mo khati ngor ha kan kher ngar chuan mi hring zong hi in kherila tu po hi tin lo na le tiktok lo na nei vek kan ni ti te hi kan hriat angai miss nu nui big hi soitawang khan man zana the bits of an nei na khanin aron langan kau chuak khani khata tang khan aron lar zual het khop maya a chelo box ya vunal box ya chen phei chu le a mui te hin dal si ti dek bo khatam takano mane nei pori se a video an mukbang na toy te te bokan en chawanga chu bin huwa
Instagram lampanga more on live na te pawh mai thei YouTube lampanga mi te pawh mai thei a mi zo in a miss kan nei chelo ber zinga mi ni tlata wang khanin kan en chho het to na ni pui riap riap dol khop maya tur chuma kan en zoi tur hi ubeki mo ure bekai ne na an ti na khari hei poi hi ure bekai te poi hi fans nga mai chuai thei lawan ti tho kha ne poni se miss nu nu i kan en do bi kanga asan chu alo chelo malom alo pian an maya I kha kan shet again felifa nai te po mo felifa nai music video te po kharin lo lang ve nol mai khan ya khatiang khop khan a chiat lo zia chu kan hriat ve karin no mani relax na kan ti kha kan enjoy ang strawberry ni karim nom so min lo pe kan ya mo to na kan e tur hi chal ta mi te khamo ko e mi ala wan che a top lo ma pe chuan in na kina in tiu tur che te po kala nei ni mo ingi chuan in e chu ka signature burger ne mo hei nia e ni mo tuy tu na kina kan lai don na okay thank you into now ai lo ni hi atak ro sura ne mo pizza chu honga e la hey pizza nge le be du iron sai kan ya kan du da bacon ka ka ti ka sha ani em yo yes ni jiang kwa wei look oh so they pay what anh tiền sơ tang à nuam top sơ tang à anh om ti cha ka sha khoi lai ve ngin bor hi om na ka en lo zao tang biak in opposite cha khan ni mai feel bul cha sha o sam don ni so o sam to 看能慢 IG 啊，然后 post 给宣传啊，哇，喂，咋嘅？係啊，記住咗未啊？Like oregano 嚟住啲 place 呀。sur na mai si bi buồn mai ri buồn mai 你做個半路啊？有可能識啊。I'm body。而再個路邊冇講，係係香啲堆，自己就去過買咯。香啲即係香堆嗰啲。啊，變咗睇咩？就是歪歪，你們諗歪歪沒事。這種。真係好嘅話。mà ha番茄北度啦你大啊對頭嗰條mua cheese cái này là buôn tóc bằng ha mà sao tôi cái gì hết rồi burger cái bể là cái thằng hắn gì vậy à cái buôn burger á cheese cái bể rồi mà cái mà thì xem thì là về này em thao cái đồ đó bằng khang cái lùi chín話蘇總總嚟聽人話咩啫？啊，唔應該博先。你快一點。啊哈，music video睇你都睇啊。anh po ni se le nei tu ti sia rang maya u re bekai le nu dui te han ai chau teu hatiang thil ai that hi poi mo ni anh po ni se muan nu ma sei tuang khanin bi zoina bis kan nei tam tak zinga mi chelo mai fans ka mai star tu nga mai nu nui mel tha khop mai hi ti han en phei chuan a mui te hi anal khop maya vun te hi nal sia tam tak phei chuan in social bo an ti hial khani poni se video then khate kan en hawanga mizo milar te hi soitong khanin an tling tok vek lo mo tling lo nan nei ve thon perfect big lo ti kan hriat angai chu wang chuanin
สวยเสียแล้วตัวเราส่วนเพชรพอให้จริงระวังตีไล่ค่ะคลียร์ตัวเตะกันนี่เงี้ยล้มอันนี้แห่งป้อนนี่เซฟวิดีโอดังกันเอ็นสว่างอันนี้ตัวโดนเข้าไหม很苍水你看我呢個買個皮皮佬都多挺背這個印章多多嘅 master 為個湯體啦，個點個轉麼啊？你多多跟湯斷，ป้าที่นี่จากเวทีนี่มีชิงป้าไงด้านที่ส่วนนี่จากเราท่วมในน้ำจงริมน้ำปักตัวละว่าชุ่มเต็มมุตัวLuka or David Booker tough chin Where from you? Where from me? Mizoram I love you Sarang hair Sarangก็ไลฟ์ไปด้วยเราไลฟ์โปนี่จะนะห้างกับเราไลฟ์เรื่องก็จะมาเชไปตัวแล้วว่าก็คนหาแล้วเราอินทางให้มันไลฟ์จ้ะแบบป้าปนในบ็อกซ์เราฝันในฮาร์โรมิเลอร์บ็อกซ์เราจะเป็นว่าแบบป้ากันนี่เราชอบมีดูเฮ้แล้วเราปังเชียไปแล้วมาอย่าตีไปหลังก็ช่วงมันก็ช่วหมูหนัวไหมหมูหนัวไหมเร็กซ์เนี่ยเราหลังตัวคือชัวร์มาไปตัว专业的王因为 MS 那边เรามี多呢个人的筹码了啊 office นี่ลีตัว office 很多个做个别的么Meritนี่เลยท็อปออฟฟิศหันตัวเขาจุกติเวเดว่าข้าวบังข้าวนี่ตบแล้วมาก็เป็นกำลังมีขลังไม่เราดีเลยไม่อยากตัวขี้ใส่อินามีนู่นหนูมินชาอินมินเราไปเบียดปลาอินเนบลูกเราอเตะมุตาIvan why with moreจากกด BCA or 民事这样一段จากกด BCA ก็จนถึง现อันนี้เดี๋ยวให้ป้อนอีกแซ่มิสดูอีหมูหนุ่มชีนะวูรันนัลบ็อกซี่ปีนันนัลบ็อกซี่แฟนส์งะเบอร์ตีแล้วก็สวยๆระวังสุดที่ยังครบโซ่เลยยังไงดีรัวเราหลังเวมอเชลวินตีตีไล่ค่ะจำตะกิน perfect กันตีได้แค่ปุ่มก็ไม่ได้ละมาคารินเราไทยหลังเวเลยตอนเนี้ยหมูหนุ่มชีนะ relax นักกันตีค่ะขันตัวโตเลยพ่อตัง